Tuk chhuak nuam ule. Vawiin nun kawng hruaitu atan danglam tura siam thar tih kan zir ho leh dawn anga tukin Pathian pawlna devotion atana kan hmang leh theuh dawn nia. A hmasain Rawmbunga chang thum leh chang li thu hi i lo ngaithla leh hmasa ang u. Tin, chumi chauh chu ni lovin kan hrehawmna ah pawh lawmin i awm ang u. Hrehawmna chuan chhelna a siam a, chhelna chuan hriatfiahna a siam a, hriatfiahna chuan beiseina a siam tih kan hre si a. Lalpana thu malsawm rawh se. Amen. Bike a la chuang ngai lo phurh hi a hahthlak, an tang tung a phurh an nuam lo an ti thin. Chutiang deuh chuan Pathian atanga nun danglam pek ni lo, mahnia danglam tumna tisa a beih chiamna hi a hahthlak a, kan thawk rim thlawn fo thin a ni. Nu pakhat Carol-i hianin Moody Bible Institute atangin Pathian thu a zir chhuak a. An graduation day tukah chuanin in lam pan a haw tumin a car-a a bungrua te a load fel sa vek a, tichuan zanah a mutsan ta a ni. A tukkhua lo var chuan a car chu misualin an lo ruksak hlauh mai a, a pawi hle a ni. Chicago Police ten an zawn sak a, a thawmhnaw chu an hmu chhuak a, lo la kim thlap mai a, a car erawh chu an lo thiat darh hman tlat mai. Carol-i chuanin pawi chu a ti ve viau na a, mahse ringtu a nihna tih lanna hun a ni tih hriain a ngawi tlat a, a tawngkam a vin duh lova, a thinrim duh lova, a mizia kha zawi awi em em mai a. Police officer pakhat hianin mi tam tak chu i dinhmun angah hianin an buai tawh a, an thinrimna em em thin a nang chu i danglam riau mai. A inkhawm hi chu ka inkhawm ve thin a, nitin tawngtaina te pawh hi ka nei ve thin. Mahse ka neih loh, ka la tih loh eng emaw i nei tlatin ka hria tiin a han zawt a. Carol-i chuanin thlarauin a thinlungah a khawih a ni tih a hriatin, Chu a car a haw mai na tur an lo thiah darh thinrim thlak em em boruak karah chuan Pathian thu minute sawm vel chu officer chu a titi pui a, officer pa chu a piang thar der mai. Ringtu nunah hian hun harsa tam tak kan tawk thin a, chung hun harsa tam tak kan tawh zingah chuan a harsa deuh bik lai te pawh hi kan tawng vekin ka ring. Hei zet hi chu a va han harsa em han tih vawng vawng tur kan tawng thin. Nimahsela, Lal Isua kan zui man hi pek a ngaih thin avangin chu harsatna ruamah chuan fiahin kan awm thin a. Chu kan thil tawn duhawm lo tak tak hmun chu fiahna hmun a nih thin avangin Lalpan amah ringtute chu khawvel mi ang mai mai ni lo nun danglam nei a, Kan danglam bikna tarlang turin min chhawp chhuah a duh fo thin. Tlang chhipa khaw awm chu mite chhiar leh thlir kan nih miau avang hianin thuhruk theih a ni lo va, chutah tak chuan ringtu kan nihna hi tarlan a ngai thin. Vawiinah hian mahni hnaah theuh kan kal dar leh dawn, kan kal dar leh sang sang ang. Krista chuan siam thar, danglam bik tura siam thar kan nihna hre rengin, kan hnathawhna hmun theuhah miten an ei ruk theihna ania maw, miten lo inthlah dah a office hour ai tlaia kal, ai hma ban a ni emaw, kan hnathawhna tinrengah pel he theihna te miten min chhiar tih hriain danglam ngam ringtu nih i thlang fan fan zel ang u. He khawvelah hian ringtute tan hianin ṭan mar a ngai teh mai a nia. Kan inthlah dah zeuh chhung hian miten kan nunah Krista an chhiar chhuak lo fo ṭhin. Tun hi fimkhur hun a ni. Khawvela kan dam chhung ni hi Lal Isua ringtu kan nihna kan tarlanna hmun a nih avangin danglam tura siam thar kan ni ang a, danglam ngam ringtu ni turin Tukinah hian Lalpa hmingin kan insawm leh a ni. Lalpan a thu malsawm rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian chungnung ber min hmangaihtu. Tukinah dam tein min kai thovin i khawngaihna hun tha min pe leh lawm thu kan sawi e. Vawiinah hian danglam tura siam tih thupui hmangin i thuchah kan puang chhuak leh ta. Khawngaih takin a ngaithlatu leh a sawitute thlarau hmun khatin min khawih la. He khawvel hmaah hian hetiang hi Lal Isua ringtute chu an ni, an awm dan chu hetiang hi a ni e ti a. Khawvel mite aia danglam bik kan nihna nun chhuahpui ngam turin huaisenna min pein nangin min tanpui theu vang che. Lal Isua Krista hmingin kan dil e. Amen.